Nunruak le theihloh Khawvelin hnawhkhah theihloh puin hian kan zir dona he video to pa chuan Nunruak hnawhkhahna le kan theihloh na te engin nge kan hnawhkhah don ti I hriat phah ngei karing ani kan chungri la hian mihring te hi theihloh na danglam tak mai kan neya thil engemaw kan han leya mobile phone te athara ron chuak zela mobile phone te tikhan kan han leya amaro chu thil thara ron chuak leya thakhat emo an han rala kan mobile phone le khan kan lung oi lawa kan han lom kan hlim vut nanga te kha are le thin ani entina motor te pok an lo le ni thei kum ni khatan lema kan lo ne leya khateng khan ke mania hian hlimna he ke mania Nunruak hlimna o ke mania chakna te ning chu adang du bel zel nang hian a kan nuna hian hnawhkhah kan tuma amaro chu hei hian top china nei zela next step kha om zela ni chu mihring chu ma son zel tur kan ni kan ni te me mai amaro chu lomna han hlim veng na han lomna angai to lawe tia han hlimna turang hi ke mane hian kan zo mulei theilo thina ni chu voin hian a kan zir hodon neya he ke mania chakna om zel kan hnawhkhah thei si lawa hi enge ani ti voin hin kan zir don ani chu abul thuta tang kan zir don anga Genesis bung kha chang som ni pasare khan pathian an puya siam kan ni ti kan muwa ti chuan pathian in ama an puin mihring asiama pathian an pui ngei na ni asiam ni mi pa le meichhia asiam ani ti kan muwa pathian chuan ama an puin min siama ama ro chu eden huana bo chiat na wang khan ama nen chun mishrang in thenna harap thlak takalo thlenga chuda chun min siam chen chu ama an pui kan nia relationship ama nena relationship na ya relationship nge tak nei thin kha ka in thenna wang khan chu in thenna chuan ke mania pathian mun zau tak kha alo ruak ta ni chuwang chuan adama thlate kha suala piang kan lo ni na khan ke mania he Nunruak na kan nei thoni chumi chu hnawhkhah tumin theitop chhuin kan beya amaro chu kan hnawhkhat zo thin lawani tamtak chun sum le pai mangte hausakna ten uma mi pat me siat na te thil thar engemo chak na hnawhkhah tumin theitop an chhuat thin amaro chu chung chuan an hnawhkhat zo lo ni then kha chun social media likers nga te followers nga te kan tum thin amaro chu heng hin an hnawhkhat tak thei lawani Jim Career mi hlotling tak film star chon te na tia hausakna te ka hlotlin na zong te hi mi zong hian nei ve thei se ati ni achan chu khata khan hlimna tak om lo ji kha hria se adwani hlimna tak om se chuan mi hlotling kan ti ber te po hi mi om tak minun hlim tak an niang amaro chu an hlim rang bik lawa zu boya te rui theithila te nun beidon na te an tlo fo thinani he hian atar lan chu he khawvela kan zon thin ming than na te ro puina te sum le pai te hi Nunruak hnawhkhahna ani lawani samari meichhe le iswa chanchina khan achiang hleya johana bunglia khan kha samari meichhe kha pasal panga nei to nia Nunruak hnawhkhah tumin he khawvela atlan thin amaro chu adu thu sam kha amu thei lawani kha atui choi mang khan entirna fia tak lang chu kha khawvel tui o he khawvela tui water pani a in tura kha a choi ni ma se iswa khan khang zong kha lo hria tu po he tui in apiang an tui hal liang tu po an hena ka pek tur tui in apiang ero chu kum khoin an tui hal lawang tin kha samari meichhe hena khan alo soeni kha samari meichhe kha atui na hal thina ni amar chu iswa khan hlimna thamonna zong turin adwa chu hlimna thamonna azong ani chon atuina hal to don lawani ti kha asweni chu wangchun he khawvela a hlimna nom sakna kan lo zon thina zong a hian tui halna re thei lawani amaro chu isua ero chon ama ero chon tui halna are thei to don lawani ti kha isuan alo zirtir ni pathiana chau hadamna om thute ama tan chau asiam kan ni ziate Saint Augustine chuan he khawvela lo tlan ve deuh na tanga har chuana an chan khan ti hena soya pathian choi moi tur ani ziate le pathiana
achol tak tak ma chu anuna ha dam na aum don lo thu kha lo pung chuak ani chuwang chun keima ne nun ha dam na thamuna tak tak omna chu ama kan lo chul na zel hirni pathian chun ama tan min duanga ama chau kan thilung alu khat ama chawin kan thilung alu kha theinan min duang ani tihen han ngai to taila kan thilung ro khi square lo ni ta se ase pakha ro ka he khowela kan lo zun thin no kha kan lo tumna thila hi circle data se ain match theidon lo ni chuwang chun alu khat theidon lo ani tin he kan lo sei me kang khan physical spiritual loma he khovel thil physical aral le thei che thei me manga he kan spiritual no kha kan lo tum hian top thei chin ania physical he khovel thil te chu mobile phone te computer te thil chang sang limna top chin ne ni amar chu kan thlara chu chatuana ta na nia top chin nei lo ni chatuana ta na kan thlarau le heta top chin nei lo in tuaram kan lo tum fo awang hian ain mil thelo ni chuwang chun thlarau a vek pathian ne na pathian chatuan ne na relationship kan lo nei hian aloin rem che thian ni chuta chun kan nun no khana fam kim chu alom thian ni khovel chun top chin na ya khata khan top chin lo thlen khan kan be dong thian ni top chin nei lo pathian mangai na a chun kanin tuklu fowa ama chun kain no kha fo hiangai ni mihring hausakna tihian zona kan lo siaman mai thai kan theihloh wang me lom hausaila chu hlimna omang kan no kha the ebe mang ti tan ngai tona kan lo ne ni mai thai ama ra chu fiat tur hi awmani bible a vek kirlela solomona atang khan han thlerila solomona hi mi hausa tak mai mi fing tak mi ro puilu tuk me nia tihian asoya thuril to bung ni chang som pakhata khan ti chuan ka kut suak zong te le ka thorim na a ka thil ti zong te ka han en hian ngai te thil zong hi engma lo la thil lo thlon mai alo nia ni hnoya hian lokna reng alo omlove ati ni amit chak zong te ai zong te athinlung du zong te kha a chena project ro puil tu khang kha aneya nupui po tikhan zasari aneya mei zathum nen khowela nom chena zong chu a chen chuak vekani amaro chu solomon kha engma lo mai ni ati ni a fel chiang hle ni chuwang chon he khovel hlimna hian kan nun hi a hno khat zolawa a hno khan chu pathian chawani ti kha a chiang ni ti chon hei thuril tu bung som pan hi chang som pathoma khan alo soya heng thu zong khai khom na hi ingai thlateng pathian trela athopek te wongro hi mihring zong ti tur chu an mei tin alo soy ni chuwang chon ama chau chuan kan ti tur kan thlamon na kanun no kha na chu awmani chuwang chuan thil danga be seina kan lo nei thin te awang hian kan be dong thian ni kan nupui te kan ngai zong te kan chung kwa mo thil danga be seina thlamon na he kan nun no kha na kan lo zon thin na hian be donga min siam thian ni amara chu be sei tur dik ama chau kan lo focus chuan kan ke mani hian zalen na alo thleng thin ni chuwang chun kan ni tin nu na thil kan hriat ngai pakhatoma chu kan nun hi aroka chu roka chu hnawhkhahna awma chu hele tui nilawa van tui lali su krista kan pan hi angai ni chuwang chon thu tak ne na kan ezon na te kan ni tin nu na kan hun kan man angai ni isaya bung somnga panga chang hata chon ho u tui hala piang te u tui ate hen local ro u tangka nei lo te po local ula lei ula e ro u ani local ula wen len thu te tui tangka pilovin aman po pilovin le ro u alo ti ani kain en fi angai hleya engin nge he kan nun hi nokha kan lo tum he khovel tui in nge kan tui hal nei van lam tui zokin he khovela tui kan lo in check khol chon omziam lo ani chuwang chon he hun tlem te kan nei lai hian pathiana kan tui halna te kan lo in angai ni kan in angai ni van lam tui chu kan in angai ni chumi chon kan tui hal chu atire thei to don lo ni jarme bung ni chang som pathma khan thena tar langa kami ten thil pani anti sual si ke nuna tui khur hi mi kalsana tui khwa ankera tui khwa khi tui tling theilo tur su ati ni chuwang chon he khovel thil te hian kan dang ro na hi kan tui hal na hi atire thelo van lam tui I suwa chawin I suwa chok thlela ama chok nei la ama nen leng dun la ama a chon hlim na zung la
chu chuan kan tui halna atere theiani chuwang chuan tuinung lui chu tuinung chu kan in angai ni tupo an hena ka pek tur tui in a piang ero chu kum kho in an tui halawang isu na ti ni Khawvelin a pek theilo cholna isu chuan min nga ka ngani mathaya bung som pakha chang som ni preta chuan nangni thokrim le phurit phur zong zong te u ka hne na local ula keiman ka cholti ram cheu ati ni kan video top kan lo thleng le ta description a khan Mizo Christian kit ti website ka da khata khan thil thatak tak Christian nun kong tharau in do na te rong bol dan tur te rin na foundation tak tak te khang kha in thei chiar theno ma kha khai lo visit ve ngai don nia next video ka in mula don nia subscribe kha thei lo la like kha apai mo bak